chỉ bay ule Mizoram Baptist Kausan Nuaya Kausan Upapol tak mai Tlabung Baptist Kausan sang kazakwa som pakhat March ni kwa din to chu COVID-19 Hrilêng avanga Kristmas ruai thele zai khom te po atwar tu zinga telve in kumliam ta sang ni som ni a te khan Kristmas po mang thei lo lo am to ani a kum sang ni som ni pakhat Kristmas ero in rinnian yang takin in rinnia ruai thein hmasa te po zai khom na hun tak mang theia ko na no tan hun roi tak bia buk thiang rin thleng to lo le bi tikin he hun pui the te le zai khom te phei chu ngai to po lo ngai to ngam to lo kha Hrilêng har sa tak mai tlabung khopin to containment area containment zone tin muna alo din to hnuah tun hun an tong le hi chu kausan bela bia bu thiang him ngai na tu te tan chuan ti sa thit tak po in lawm atlinga naupang no naw thalai thlenga he hun hi hlim na hun ani chutiang chuan tuna kan mu mek po hi Baptist Kausan Tlabung khopui chunga Kausan ting hmasa ber biakin tual ani a Kristmas vel laya biakin le vel te po Kausan in a phak to kin cheimoi ve a photobooth sante siamin Kristmas hunang emo chen mai ngak lel taka lo thlir to chu kan mang theiang em le kan mang thei lawang em tia mi pui Kausan mi pui te zona lo am fo thina chu takin man alo ni ta ni tuna hian Kausan zai khom nein thalai lam thing pui lum tuna ruat ten lo lum me boka te hian biakin tuala photobooth san pa te po duan ni in te hian biakin tual le biakin te po phakang tokin cheibol ani ve ni Tlabung Baptist Kausan hi Mizoram Kausan kum zatling centenary lawm thei kan ti tlem te zinga mi ni in sang ni som pakha khan kumza na lo lawm ve to a tuna hian kumza som na hun mang mek kin oma kumza som pakhat na tur sang ni som ni pani lo chuan kai ta ka hi chuan kalmek ti na ni chu lai Kausana hian harna te Kausan chanchin tam tak soi tur oma lai muna hian thil sin sia tlak tak te pathian thlarau na to ro pui tak te po lo lang to thinin lai apo hian pathian thlarau mi tam tak te po helai muna lo loi le lai muna hun lo mang to tam tak anom bok ani tun chuma hian Hrilêng in a khawvel min ti buaya biakin dari le khuang te are hnuah Kausan sanga Kristmas naw sen chi mai buka Kristmas hun pui kan nga lel em thin Christian den kan thlak lel ber mai chu hun chu mang the kanom hi alomom ema chu mi den chen chuan Kristmas cheidan te biakin le avel landan te fam kim lo takin kan han tilang ve ani Kristmas ni ani a hemini hin rin ni ani ang takin ruai the ani a atuk te pathian ni ani a ale pekte han mandonin hunte fan dewati in ui tak chungin ania tak hian the ani a ui tak chung kan ti lai po hi Kristmas hun han po sei nan le
man na han ti hlu zual tur tan hian atuk lama the hi ti fo thin alo ni ve hrim bokani biakin tuala the ani a kumin ruai the hi danglam na deuh mai chinchia tlak tak mai pakhat oma chu dokan kaushanin thing dokan moi nai tak mai rong hnoi folding thlap mai aman tran hun alo ni a tuna hian biakin tuala ruai the ni a ti hian mi puite pon lama nin tlara biakin tual lama ti hian ron luta kongpui a intlar mani se kongpui hi tundin muna chuan a lehna lir theilu chuak omlem lovangai ani a ti hian biakin tuala theni a rema ti hian dokan le thutthleng te fatu ten ruwa man na siamin ti hianin the tu te biakin tuala tlang puinan oma hol chung po la ol duai khopin achunga te noilama te the ni a voin hi Mizoram Baptist Kausan Tlabung tan chuan nichin sia thlak tak ani upatilar zara lai Mizoram Baptist Kausan Tlabung chanchin tele lai tlabung chungchanga le khabu te poing mazat lo ziak to in tuna tlabung Kausana upa kan nei te zinga kan upa min ber mai le mina damchil tu senior ber ania kan hantar lang sim ani ti hian menu hi kan soi mai theilawa sa hi chithum chili siamani a mi puinol pui han eitura ero chuan sachini bong le vok khani maya chumi pialama ero chuan sanga te arsa te anan siam vele ani khi Mizoram Gospel Centenary Building ania hall tana man te po ni a khang chung te po la ol duai maya open air lampang te begin veranda le atual lama ruai the hi mi pui tam zokina thlak lel ani chuan ti hian tual lama dian kan the mup mai ni tuan din munanga hi chuan Hrilêng boruak te min chia pia tu te ngai han ti that lo na tur le thomri wa te om lo lai ni boka he hun hi pathian point rilru taksa thlamuang le in hong taka he Kristmas pual roi the kan ni turata na kanin pek na tan ti in hun thol po min siam sak ni famiang biakin tual sir lama te po ti hian rem phei zui maya heng lai mun te po ti hianin rem chang le mai wain hi ram Baptist Kausan tan chuan chin chiat lak em mai Hrilêng avanga ruai the theilo le chu soilo Kristmas po mang theilawa Kausan kanam to hnuah tiang din mun kanan tong le hi alomam hle ani Tlabung chul chuak Tlabung biakin lo loi to lung leile aizol lama lo om to te tam takin he huna hian Kristmas teron mangin ron ho hi tun tuma po hian an tam le hian a hriat bok ani lai hian hleikat kan hmuh sa chek te hei hi asial mel khop mai mula kan ti maya bai vai padin tenge ni sa chek tui hian combo tangin information peklen ani boka
tua la lim takin rồi chơi một bên này nó chân photo booth po thả cái lồng này ta Merry Christmas thì chú Happy New Year thì thả cái lồng này ta cũng thar rồi Christmas walk về khan thì cái thar cổ thằng Huang chuông anh đi khát một thar anh mà vangin cổ thằng program hàng cancel chú uy sĩ in thế mà Huang hàng giàu ta vin lai Biak In bul mai hian mual zau tak mai thang lian mual kan ti Thomas Herbert Hrilêng ni zona thang lian kan ti chumi na alai zol le sipai barit te le socket te lo dit to na mun chu ming choi po chu mual ange mai chuan Biak In ko an mai lo ni boka do kan le thut leng te ram chuakin hian roi thena nei ani tun tumero chu Biak In tual lampang are deuh taruai maya fil lampanga zau zokin the ani kuna hian Biak In chung sang atangin thei chin chin kan han en kuala ko pui chung thui tak lang thei lem lova bazar area thei chin ni rồi chơi nít lại thành tu mình đi dung ở đó ở đây đâu mấy rồi chơi cùng ta anh ấy boka rồi chơi nó cũng lại còn tin tệ tôi là ngày chuan kun cần hoàn đâu rất anh ấy làm anh ấy lẽ tôi nói hiền chơi nó hùng phim lắm anh được chụp ta hiền phim lắm chơi là va Biak In le khawvel compound vela fel fai taka anin cheman to tura ngai kha leng awang film pur jok nam ti in bo ruak le amun o zaw zoka ti hian kum thak tu chu ngan chele ta ni nge ni kum thar tran tir ye lam hi kan thlen zel tu ro chu riat lok thiam har mai jon baptist ko ran ai hian Biak In mun tuna Biak In ting lai hi tumnga sakna ni sang ka jagwa som pakua sak jagwa som pakua sak